Dingtea voina Isu minga kalau din nahi kan ti da le mo nilavin kan din chan Lalpa'n cha fakilom se voina din chan voina kan din chan hi kan ti dan phu hi chu eng po mi ro se hallelujah FSC buru akhan ti hian kan huwa Lalpa'n le achak na thasuya chuan thil ti theina nein lawmthu zawngte lo leng I khomai na lal thut phak ba ding ve tlak tura ni sual che zo vek to I fa pa nei chun manga min kan chuak le a aman min pek saktu ngei chuan ani na min trom tira Isuam hinga din hun thar min te hilal palom thu kan chula che chumi zara dam chan ne ati tu ne min siam ve a kan ti da ne mo ni logi kan ti chana inu oya kan reu put manga Lalpa'n min te a kan che chua thei tam le tam lo lam ain hallelujah kan thinlung put mangin ini ko chan siat pui tu min tu na chu voina yan din pui lang kan mon hange chang na dang nei lo ten I swamingin he din hun hi nambarin chanin kan mon dinga a chan di taka banga kan ti tu ti lo king tu rin nang I chak to pi kan se kan din chana chuan kan di dan tu ramin tu te ti lo king tu rin min kal kalan che I thui na min sia ti rangin Lalpa'n nang ma le I chak na thasuya chuan kan lo nin tu ta thil ti theina nei turin I khomai na puta kan lo nin ta na I fam ki na tin renga mi lo chung khata I thamwa na le thil ti theina chuan mi lo kal kala I ai mi lo til chanang ta ka lo tin na turin ning zong sona ning chung der kan din chan kan om chan kan ti chana Isu Krista bingin he ko na ta hi I ayo Isu bingin malsawm amen Lalpa'n malsawm se See
le hallelujah van ro pui ta kem mishing thanem ngai na nge ka shelowa soi tur nga deu ang hian ka in sreng mayam in se thiam mula thupui kan soi main voin Pentikos nia tana Pathian ina min pek tila sermon anga ka soi ve thin thuma kan nei dua chanchin tha Johanna ziak bung to pera khan thil kan mu chu isua in larna bung som nia khan kan hua zirtir ten hena isua in lar ina athil pek athil ron puan kha aro pui hlom lutuka in chungah thamuan na omro setia tin chu chu soi zo chuan akut lian nak an hnen a entira tin lalpa chu an mu chuan zirtir te chu an lom ta a tin i suan an hnen a in chungah thamuan na omro se pa in kei mitirang bok hian katir cheu hi ati tangal maya chumi zo a soi le phei chu an chunga o ati le phei chu an chunga a thoa atia Thlarau Thianghlim nei rawh atia tu sual po in ngai dam apiang ngai dam aniang tu sual po in ngai dam lo apiang ngai dam lo aniang atia chuti lai chuan tir ko te thil tia chuan bung khata tanga kan hmu chu ni som li zet an zinga a in lara thole Krista kha taksa in ni som li zet a in lara an hena oma a ina azir tira thunei na le thil ti theina pek an ni to ti hi soi ka du'a tun huna poin kan soi tum chu nimas o ti hian soi leila isua chuan nima sila thil pek a pek zo nuwa pa thu tiam dang lo thleng tur nga tira nei ta ti kan sheveka chu Jerusalem chua san a chumi an chan ma lo chu Jerusalem chua san lo turina tia makati em le ke ni ta ila isua in lar mewin athil min pek ro pui lutu ka hi then om ten hena rawngbawlna lo zuk man mai van chak om don to tak em ti ka ngai to ni chu engwang in nge ti chuan Thlarau Thianghlim nei ro atia sual ngai dam na nei ro tia i pa Pathian in ama kan lalpa i suwa khovela tirang khan a orde na ni chu ti la di ka ni chu tiang thleng ni to singa tinge Jerusalem la chua san lo tura pa thu tiam lo ngak tura ti le ti hi thilom thei ni ka ngai chu Thlarau thil pek don nu hian Pentikos thleng lovin ronga bol thei ti na nia a poimo ngot mai pat i suan angai poimo lai takhi enge niang ni china khan ka chan i suam hing ni lo sela ka din ngam lo tur khopa poimo ka ti engmah hetilaya CCF suai tu te Pathian ma hlan tu han ni kha amai ro chu i suam hinga handing kan ni na chia ma chuanin i suam hingin malsawm na tong trai sak na te Pathian hena kan nei theita a om zia chu enge ni na dang nei mia lawa i suan ni na nei ve tu ra Thlarau Thianghlim zara khongai na kan chan wang chawani chu kan soi tum chu mo Thlarau Thianghlimin a Pathianin ama min lua khana le ama baptist matel lo chuan engmah hi ti ngam chi lo ni lo ti hi ka hriani chuta chuan Pentikos ti hi a number soina mai khania kan se thiam thewa ni som nga na ti na nia engwangin nge isua thot le tu ka zirtir ten he na thil ti theina pek vek to mai si nuwa khan ni som li lai mai azir tir to nuwa khan
eng ting e kan tiang graduate to mai om tak tir chua theina tura tan man rua ral thuam nei kim to nia in hriat na in ral thuam in anom to ni ma selanga tinge songa na khera chu isuan eng wangin nge ngai poimo ti hi ka zot ve tlo ni chu sang ni panga kum khan chu ta ka ril ruwa pathian ina chan na milon pek ta ka chu number mi som nga na tia chin chi ani theina thi mi singa om zenei taka ke maron tho dan chu han silve cheu ka duwa chu number chinga panga hi enge ti chuan mi sing hriat na chinga sense chinga mi singina an nei hi mang chungin pathian rongbol hi pathian in rem alo ti phalo kan saitum chu ama hriat na le ama in puan na lo mi sin na ina kan lo telve hriat na chinga manga kan lo nem nge pui na mang hian pathian rongbol na hi alo tling zo lo chuwang chuan zir tir te kha an hriat na la nei reng chungin petera kha petera ni mi zia nei reng khan i suan thu nei na pe a ma se petera mi zia manga leya phuar wana phuar ni turte eng tige kan tiang thu nei na neya Thlarau Thianghlim khata han che mai tur chu petera khan a petera mi ze mang khan i suam hingin mi ne na thu lo soi theyang ti kha pathian in ap chu a lau thon puya wang ani chu ta chuan a hriat an hriat na chinga up hlum tur khopin ni songa kha Thlarau thil pek dong tu te khan a dong tu mi zia up hlum ani hun an lo nga ka lo ni a ta chuan ani i thu in ti na tak lo thlen chuan le an mi zia ai danglamin mi danglam dai ni in petera te mi doi zep huai sen an ni ta ti an soi hi adik chi alo chu a chan chu enge voina rongbol har sat na chan nia kan pu ber chu ka chak lo ka fing tok lo ka tling tok lo chu wang lom injin tharatan amma min baptist tu Thlarau Thianghlim chuan Isu Krista zara chan vo pek vek kan ni to hi tinung tura amma chu aron in pek le kan mi ze tharatan chu min ron pe ni hallelujah unau te mak ka thi thin chu mo kan secretary khan min mu chiang ka ti fiam thua in ngai mai thei ma se mi sual pa mel hi ka ni ka ti ke po ni ma se la ka soi tum chu mo mi zia ka lo nei lo hi mak ka in ti thin Thlarau Thianghlim awangin Thlarau Thianghlim atangin ka ti na ni chu ti hian an soi thina ka du dan hi ka ngai dan hi ka du dan ani lo an ti hi ring tu nu na lo ni ka ti ke ma hian kan mi ze mil tok angin rong han bol don tai la chu e pathian hi a lian na sadan tur ka sia a chuti lai pon nin om ber mai chu e setan ale ram huai te le tho pui te pon ni lo ma ni na ron lang tur hi ni nin om ber chu ni chuwangin Pentikos kan fai ni adong tu mi sing lam kan fai hun hi pathian hian min lo van than hem ngai pui tak em a chan chu Isu mi zia lan na ta hian a dal phatu hi ram huai an ni lo Dingtea ni chuwangin cross a khen be hriat pui tu kan ni nuwa ni ma sela thi na ngok chuan Isu tinung turin thok tu ramamo a injin thi kha a thara tinung tur hian he tak sathi thei hi tinung tu amamo a chu mi thar ni na ta na pom om chun Krista nun ron in puang tur chu ni chuwangin zir tir ten he na ain puan ang khan voina hian Pentikos kan man ni hian acham kan man ni hian soi tur dang kan nei lo amma lo chu tha kan nei lo la khor la te kan sak thin chu lalpa ka tha ani min shuai tur sine lalpa ka tha ani mania chon
mặc em mày chú rong han bol hi ni Pathian ro pui na munan anuam lu tu ka rong bol hi mà se mặc deu mày ka ti chu lalpa lo hi tha om anga ron chun e bai vai thak takin mang an thak takani kamar phu ti phule non le tu rian ama lo hi tha ka lo nei lo tian lang chiang ta thin chu tu nge chuan tu rom le in ngai bel chopa in ngai thlom pon ni lo saruak ni chuan e engmah hi lo ti thei lo wa chataron in puang chia chu Thlarau Thianghlim zara lo chuan nun kan lo nei lo voina min tinung tu hi ni lalpa chu fakenam ro se a Pentikos ngai poimo na chan chu Thlarau Thianghlim lo in puan na kha tia soi ani lain a in puan na tur mihring a choral na hun mihring na ti ral na tram lo to ta mihring ti ral na hun bi lo ni a imi zia in Pathian rongi bol phalawa chuwangin mi je thar pek nan che Pentikos thleng turina du che a min lo du a chuwangin tir ko polan keima kan itolo Krista keima nungani ati nan injin thar nun na thar tharawa pe ang kha voina ko san ten he na min pek hi siat pui tu ni thar le turin min du ni Thlarau Thianghlim lo chuan engmah Isua hi choi moi thei lo ni lo tho ho thate mo hu ho a that wang mai lo ni lo Thlarau Thianghlim in puan na lo tu man Isua mel hian lo mu thei lo chuan kan han tang ve tik takatiro Isua ti ro pui nan ko san te hian thei to kan chuang ma se Thlarau Thianghlim lo chuan Isua choi moi thei na lo om lo chumi hre chungin voina hian Thlarau Thianghlim chuan min lo lua khat ro se Isua mel hi kan hnunglam atang po in nui mel ringot ta po pa mangai na mel lo lan na tu chu ringot po chu soila to ka ni chu tro ti hian kan soileang kanuna pa ngak te ka som le du voina hian chu ni kan subject chu a thui po ni lo Thlarau Thianghlim tel lovin ini dan sa hian engmah kan ni phalo chuti lai in Isua mel mu hian khovel dam dol sia khovel dam dol chu Isua chau ama Isua chau ani lai hian mamo dang tam tak kan nei lo atilang tu a choi moi tu Thlarau Thianghlim nui mel ringota po pa ma mangai na mel an hu na mi zurui hi tloma kala thina ka te dan ve thu chu zurui hi a nung lama tang pon ral khata tang pon Dingtea ni son ti lo reng zurui anti ka ti thina chuti ni chuan nung lama tang hian Dingtea ni lovin Isua anti hun hi ni Pathian anga le ni chu wangin Thlarau Thianghlim zalen na tak sapu ni la chu kan kal na nuwa te Isua ri ma lo nam thei do nui mel ringot ta pa mangai na lo lang do khongai ni Isua mingin ngak te lo som le lo ki la ka duwa hallelujah min chung khat la chu chau chu kan ma mo chuwangin soi tur tam tak nei mai la thu cha Pathian na min pek chu ni tla ta ni ti hallelujah kan zawa in he la sakhun la hian atulang selin Pathian ne na tong trai na latan kan manga Pentikos riat reng tla crusade tangkai kong ka kan pen chua tanga om je nei nga hol chunga Thupui mai tur ni lo atak unaw teu ti hian kan soi lo kange unaw teu ti hi amoi ka wan ti tak ka soi ngai lo ni chu tin ti te poi ka soi thiam lo ka thian te han sa ka ma se voina chon mo unaw teu kan soi tum chu atak lan na turatan in huam na Pathian na riat wangin ti hian ka soi kan soyanga he university campus hi territory sang hlakania Mizoram chunga rongbol kan ni kan tiang kha
he campus chunga kan ron lu hian territory sangani a ivan poimo tak he ta hian missionary training angin missionary ni oma ichwale hunatan te poniang voin crusade hi tangkai pui ila ka sai thui ta deu leka kan ril ruput mang ka sai chuat tumdan in lo sha thiamin ka ring kan safai polin tong trai na kan nayanga hallelujah lalpan thu sai chuan a toyemo a semo ni lo hallelujah I thu in ti chau hi ni mai I thu in ani na nga nei tu thu anga kan in puat cha chuan hallelujah amma zo khian ani min lo soi du ni chuwangin voina hen thil tam tak po ni lo hallelujah ti hian ka mi thla thina silai in ka siak na te thalin ka siak na te rin bia la oma magdeu mai chutiro buaina kan nei kan ti apiang hian ama tharau ina minom puina kan chan lo wang lo ni thina kan chan na hi min lo baptist na hi kan mi zia hi lo luak kha lo wang lo ni thi buaina ta hi min ti buai tu kan lo tia chung te chu buaina kan lo ti thina ma se tharawa lo hi buaina lo ni a thu anga lo hi buaina lo ni hale baba sakara da baba I khara da baba hale khara da baba satara hi khara da baba amen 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 hallelujah Pentikos Lalzarliana Lalzarliana hallelujah amen hallelujah amen I thuang zelo mi to ke hallelujah kan du na te ne na kan ron thlen ba hi ti thei kan nei lo I thu 20 ba hi lal pa ti ve tu po kan nei lo tu na hian lal pa I thuang zelon turin kan ni angin kan ron lan u saka Thlarau Thianghlim rim tui na chon lo lu khat chasala u saka da ba pan tha kara da ba saka hallelujah Lalpa'n essence thar chu pen che se ashia na thazam chu lo lu khat che sela ite na turina te na thazam ate na thuak chu angai tu ana chu kristaril ru chuan lo lu khat che ro se lo lu khat che ro se lo lu khat che ro se Thlarau Thianghlim baptisma chu lo theng ro se Mayal Thlarau Thianghlim chuan lo kang che ro se fire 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 hallelujah amen iti sa na chu lo kang fire che ro se
guitar châu khan rồi rain Thlarau Thianghlim lo ngai changan I thom ni lo ina ma thom ngai thlo I thom ni lo ina ma thom ngai thlo
hian lalpa I thuang ze lawmthu rin kan sawain malsawm ze langche ikuta isuam hin kain hlane amen kan la suai tu te kan mi pui te lo la dingila la han la sela kan sak to thei huna pat lalpan trong trai dan min sir ti rangin kan trong trai rual mai don nia a thil pe soi lei thei lo vang ya
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Thlarau Thianghlim Mingroteka. Hallelujah, amen. Fin na tesu nang maakhen din no. Hallelujah, amen. Hallelujah. Itak sana tesu ti idam inalo ka dito. At han sumo kang song ente isir suwa nuwa inatu ngai tua buelola. Hallelujah. Wheel of Afa, Pentikos one more. Hallelujah. Avan pepalte rens. Hallelujah, amen. Hallelujah. Voinia hian naku kay exam matsontura. Irilulo lungkam tolola. Voinia hian andena kanun. Amanatan. Hallelujah, amen. Oh, Rasha Kandara Rasha. Oh, hallelujah. Nena Kanun Kalanama Amanata Dingtea Kanay in Posan Don Mailay Posan Don Mailay rawngbawlna Isuan trong trai đào lên sự tê là nghe lưu lên trong trai hoa là ngô cầm ba và mi song se mi am no ken se mi so ana teni le mi se mi ka le kuin so se kan suma so tu pe kan mai da mai na we ka ti so mai da se so tu ke na mi so se mi so la so mi sanam so se rawngbawlna